chỉ bay ule tu na chuan Aizawla hmun lar tak mai Aizawl club le tennis court polvel in fangkual thuk ila chuan revenue office bul Aizawl lungdo mini amusement park bul tangin kan tilang anga chuan marzongin kan kalanga CS walk pedestrian footpath kan kalanga chuan in Aizawl club bulvel bora hmun poimo te an tilang thuk dawn ani tunai hianin CS walk an tia chang kan kal mek a he tilai hi MLA hostel hmun ani a tunai kan thiat veka adang an sa dawn mek ani tunai hianin CS walk an tia chang kan kal mek a helai hi tingkung hi awm nual a heng tingkung te hian za awm sia ti hianin a ngai hian an awm tira mihring kal chuan kan hel zak a ngai ni heng lai hian street food le food vendor tlem zawng an awm ani food vendor tlem zawng an awm ani lai chief secretary bangla bul ke kalna hi CS walk kan ti ka ani helai hi tingkung hi awm nual a heng tingkung te hian za awm sia ti hianin a ngai hian an awm tira mihring kal chuan kan hel zak a ngai ni helai hi MLA hostel sak that tur mek panchawna a main gate ani helai hi tingkung hi awm nual a mihring kal chuan kan hel zak a ngai ni chuan ni he tilai hi Aizawl tennis court taxi stand ani a chuan ni bulai hian office poimo engemaw zat a awm a helai hi excise office ani a chuan helai mi Aizawl club ani a bul chi mi tennis court ani a tennis court ani a bul chi mi chuan helai mi Aizawl club ani a helai hi excise office commissionerate of excise and narcotics office ani a he lampang hi Tuikual pan thlakna ani a hei Kaisari road ani chuan hei hi Aizawl marlam pan na kawng helama hin awm ani
chuan he tilai mi hi AMC multi complex ania heta hianin bazar le hmun pawimawh engemaw zat a awm ani tunma treasury bazar kan tih thin a kha heta hian sawn luh vek ani tawh ani hetilai traffic dinna veilampanga building hi assembly house ania chuan helai mawng hi a kung hi sang tawh khawp mai a pitsom nga vel lai chu ni rinawm tawh ani chuan he lai mi Aizawl club ania helai hi excise office commissionerate of excise and narcotics office ania lai chief secretary bangla bul ke kalna hi CS uak kan tih kha ani chuan he tilampangah hian PH office a awm a chuan chief secretary bangla awm bawk a lai chief secretary bangla bul ke kalna hi CS uak kan tih kha ani kan video te milo thlir sakavain kan lom hle ani kan channel hi milo subscribe sakave ula la subscribe lo te khan chuna thei angangin milo share dar sakave don nia kan lom e